Awle thlirtute in zavaiin chibei vek ule. Hun tha leh duam tak mai Pathian khawngaihna avangin kan han chang leh thei hi lawmawm khawp mai a, a hmasain Pathian hian a lawm thu awm rawh se. Tun tuma kan thupui tur chu mitdel kut dawh tih a ni dawn a, Luka bung 18 chang 35 atanga chang 43 thu kan chhiar ange. Luka bung 18 chang 35 atanga chang 43. Tin, heti hi a ni a, Jeriko khua a thlen dawnin mitdel tu emaw kawng sirah kut dawhin a lo thu a. Chu mi chuan mipui kal thawm a hria a, engtizia nge ni ta tih a zawt a. Tin, anni chuan Nazareth Isua a kal a ni tih an hrilh a. Tichuan ani chu, Isu, Davida fapa, mi khawngaih rawh tiin a au ta a. Tin, a hmasate chuan Ngawi turin an hau a, nimahsela ani chu Davida fapa mi khawngaih rawh tiin a au zual sauh a. Tichuan Isua chu a ding a, a hnenah han hruai turin thu a pe a. Tin, a kiang a lo thlen chuan, I chungah engtia ka tih nge i duh? a ti a, a lo zawt a. Tin, ani chuan, Lalpa hmuh theih ka duh, a ti a. Tin, Isua'n a hnenah, Hmu thei tawh ang che, i rinna hi i dampui a ni e, a ti a. Tin, thawk lehkhatan a hmu thei ta nghal a, Pathian fak chung zelin amah chu a zui ta a. Tin, mi zawng zawng chuan chu chu an hmuhin Pathian an fak a, ti ni se, Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen, i lo tawngtai ang. Min hmangaihtu kan Pa duh tak van ropui a mi. I kaihhruai enkawlna zawng zawngah lawmthu kan sawi e. Hun tha dang min pek leh vangin lawmthu kan hrilh che a. Khawngaih takin tun hunah hian i thlarau thianghlimin min chenchilh leh la, i thu kan puan chhuah leh turte hmangin nangmah rawn inpuang chhuak leng che. Kan zavaiin thlirtute leh kei ngei pawh thlarau hmun khatin min pawl a, min hruai zel turin i khawngaihna Isua hmingin kan dil e. Amen. Awle, he mitdel kut dawh Nun atang hian leh a chanchin atang hianin zirlai pawimawh tak tak mai point li kan zir dawn a, ngun taka min lo ngaihthlak sak turin kan han ngen cheu a ni. Le point khatnaah chuanin kan mamawh kan hre chiang tur a ni. He mitdel kut dawh hianin a mamawh a hre chiang khawp mai ti rawh u. Miten thawm ri nuai nuai karah khan an lo khap a nih kha. Mahse, a mamawh ber Isua ni tih a hriat tlat avangin Isu, Davida fapa mi khawngaih rawh tiin a au zual sauh a nih kha. Hetah hian chiang taka lang chu he mitdel hian Isua Krista kha a mamawh a ni tih a chiang em em a. Tidamtu a ni tih a chiang a, a mamawh pe theitu a ni tih kha a chiang em em a ni. Hetiang chiah hian nang leh kei hian kan mamawh hi kan hriat chian a van pawimawh tak ti rawh u. Thalai tam tak mamawh pawh hre lo kan van tam em. Khawvel thil a thlahlel zawk tam tak hi a tam zawk kan ni mai thei tunlai khawvelah. Mahse chu chuan van min kai dawn si lo. Kan mamawh ber chu enge? Isua Krista a ni. Tin nu leh pa tam tak te pawh hian an fate tana an mamawh, an faten an mamawh ber te hi an hre lo fo thin a. Khawvel nawmsakna leh nawmchenna, an nawmsak theihna tur thilte an ngaihtuah thin. Thil tam tak an ngaihtuah. Mahse an mamawh hmasa ber chu Lal Isua Krista a ni. Miin Isua Krista piantharna a chan hmasak zet loh chuan eng ang pawn sum ngahin lo hausa mah sela, khawvel ropuina ten lo vur mah sela, nun hlimna tluantling a nei chuang lo a ni. Chuvang chuan kan mamawh hi kan hre chiang tur a ni. Le pahnihnaah chuanin kan dinhmun leh nihna kan hre chiang tur a ni. Awl hei a pawimawh khawp mai. A bikin Adventist te Enge kan dinhmun leh kan nihna? Dinhmun pawimawh tak kan chelh a, nihna pawimawh tak tunah hian kan chelh mek a ni tih hi kan inhriat ka duh a ni. He mitdel kut dawh hianin a dinhmun leh a nihna a van hre chiang tak ti rawh u. A hriat chian em avangin ngawi tura an tih a an zilh pawh khan a ngawi thei lo. Ring takin engtin nge tih? Isu, Davida fapa, mi khawngaih rawh a lo ti nih kha. A chhan chu dam lo a ni tih a inhria a, a kal thei lo a ni tih a inhria a, tidam theitu Isua Krista a ni tih a hre chiang a, a dinhmun a hriat chian em avangin a mamawh pawh a hria a ni. Chutiang chiah chuan nang leh kei pawh hian kan dinhmun hi kan hriat chian a ngai a, kan mamawh hi kan hriat chian a ngai a ni. Kan sawi ta ang khan Adventist te dinhmun leh kan nihna hi a pawimawh si a, enge kan dinhmun tunah hian le? Enge kan nihna le? Unaute u i ngaihtuah ang u. Mite thlir kan ni a, mite hnena chanchin tha puang darhtu tur kan nih mek lai hian enge kan dinhmun le? Mahni nihna pawh hre lo, mamawh pawh hre lo kan lo ni ang tih a hlauhawm em em a ni. Isua Krista hnungzuitu kan ni a, chu kan hnungzuinaah chuan kan lo duh tawk ringawt ange tih kha kan han sawi duh a. Isua Krista hnungzui rik ngawt hi awmzia a nei lo va, Adventist lo nih rik ngawt mai te hi awmzia a nei lo va, i pian thar a ngai, ka pian thar a ngai a ni. Isua neitu kan nih a ngai a ni. Lal Isua Krista neitu kan nih loh chuan awmzia a awm lo a ni. Isua hnungzuitu kan intih mek lai hian kan thlarau dinhmun hi enge niang le? Kan thlarau dinhmun hi kan hre chiang em le? Mi tam tak chuan an hre chiang lo a ni. A tam zawk hi kan ning em aw ka ti. Mahni pawh invei pha lo hian mi dang an han vei leh chhawng thin a, a buaithlak a ni ti rawh u. Chuvang chuan mahni pawh inveina khawp nei lo, thlaraua chak lo kan ning tih hlauhawm em em mai a. Mi dang lo va vei ve leh chhawn kha chu thil tih chi ni lo va ni. Eng ang pawn midang vei mah ila, keimah zawk hi ka lo fel famkim lo a, ka lo fihlim si loh chuan, Pathian nen kan inzawmna a that si loh chuan, miten engtin nge ka nunah eng an hmuh ang? Midang ka lo va vei rik ngawt khan awmzia a nei dawn lo va ni. Chutiang zelin van Kanaan kawng zawh mek kan ni tih hi kan inhriat a ngai a. He zin kawngah hian selna tam tak kan tawk mai thei. Kan la tawk dawn chauh a ni tiraw u. Tin sawichhiatna te, elrelna te, chungte chu kan la tawk dawn. Kan hma lawkah hian a la awm dawn. Hrehawm tam tak tuara van hi lut tur kan ni tih hi kan inhriat a ngai. Mahse tun dinhmunah hian. Unaute u, enge kan nih ve le? Heng hrehawm tam tak tuar tur hian kan thlarau dinhmun hi a him em? A chak tawk em? Tih kan inngaihtuah a ngai a ni. Tirhkohte bung 77 chang 22 kan chhiar chuan hrehawm tam tak tuarin Pathian hmel kan hmuh tur thu min hrilh a ni. He mitdel an zilhna leh Hauhna ten awmzia a nei lo ang hian keini pawh hianin thil tha kan tih avanga selna te, sawiselna te, khati ang zawng zawng hekna te kha haw u, engah mah ngai lo vila i chhunzawm zel ang u. He Vantirhkoh pathum thuchah puanna te, Seventh-day Adventist inzirtirna dik tak te hi zam miah lovin i puang zel ang u tiin kan insawm tak meuh meuh a ni. Tin, chutiang zelin hnung tawlh lovin Pathian thu ang zelin i kal zel ang u, Pathian fate kan ni. Chuvang chuan kan nihna leh kan dinhmun hi haw u i hre chiang ang u. A dawt lehah chuanin kan rinnaah kan chiang tur a ni. Rinna chiang lo tam tak hi kan awm a ti rawh u. Enge in thurin tiin min han zawt sela sawi tur pawh hre lo te kan ni a. He kan thurin hi chu thu hran lo ni ta se, Isua Krista kan rinna pawh chiang lo hi tam tak hi thalaite zingah nu leh pa te pawh kan nih ka ring kan awm tlat mai. Isuana hnenah engtin nge tih kha, kha mitdel hnenah khan i chungah engtia ka tih ngei duh a ti, zawhna pawimawh tak mai a zawt a. Tichuan, chu mitdel chuan engtia nge a lo chhan kha, Lalpa, hmuh theih ka duh tiin a lo chhang a nih kha. Tichuan Isuan, Hmu thei tawh ang che. I rinna i dampui a ni e tiin a chhang a ni. Pawimawh khawp mai hei hi. He zawhna hi unau lo inzawt ve chhin teh. I chungah engtia ka tih nge i duh tiin Isua Krista hian min lo zawt ve ta sela, engtin nge tun dinhmunah hian kan chhan ang le? Damna kan dil ve dawn em? Eng damna nge kan dil ang? Nge nia chumi khami chu min pe la, aw Lalpa, chumi khami chu. Saw saw ka hmangaih lutuk a, a hmel tha si a, maw thalai te, thalai te tan. Ani saw min pe ta che. Khati ang chi te kha. Tum khat chu kan naupan lai ti ve khang lang ila, pawl thum, pawl tih nge pawl thum kan nih lai ka la hria a. School ah devotion kan nei a ni. Chutah chuan tawngtai rual nan an rawt ta kan zirtirtute khan. Tah chuan kan thianpa pakhat hianin a tawngtaina ah chuan, Aw Lalpa, sava perh thlak theihna te min min pe rawh tiin a dil a ni maw? Kha kan dil tur a ni hauh lo a ni. Chu enge kan dil tur kan chian a van ngai tak em? Enge kan nih kan chian a van ngai tak em? Kan rin Isua Krista hi kan hre chiang em? Damna Pathian a ni, unaute u. Hmangaih Pathian a ni a, damna Pathian a ni. Chuvang chuan he mitdel pawh hian Isua Krista a rinna hi a chiang em em a. Tichuan a tidam thei a ni tih pawh za ah za a chiang a. Chutah chiah chuan Isua'n he thu a zawh hian, Lalpa hmuh theih ka duh tiin Hmu thei turin Pathian hnenah a dil a, hmuh theih a dil a, Pathian chuan engti nge tih le? Hmu thei tawh ang che, i rinna i dampui a ni tiin a chhang a ni. Unaute u, tun hunah hian he zawhna hi min zawt ve ta sela, chhan ngaihna hre lo hi kan awm nual mai lawng maw le? Ti rawh u. Vanram kai tum ve em em si. Mahse langin hausakna leh hamthatna te hian Kan zin kawng hi min lo dip dal siang tih hi a van hlauhawm em? Chutiang zelin he zawhna min zawh mek lai hian he kan khual zin kawngah hian kan thlarau nun tan pawh ni lo, vanram kan kaina tur pawh ni lo, Khawvel tisa hausakna te hi kan lo dil ang tih hi a hlauhawm tak zet zet a ni. A hmasa berah chuan kan thlarau damna hi a pawimawh ber a. Kan thlarau damna khawp hian rinna kan nei tur a ni. Thlarau damna khawpa rinna hi nei engzat nge awm ang le? Mahni theuh lo inzawt teng u. He mitdelpa pawh hian a mit a damna tur khawpin Isua Krista rinna a nei nia. Chutiang khawp chuan nang leh kei hian chanchin tha puang zotu turte hian Isua Krista hian kan thlarau damna khawp tur hian rinna kan nei ve em le? I inzawt hreuh ang u. Leh a dawt leh ah chuan kan nunin Lalpa a chawimawi tur a ni. Pawimawh khawp mai. Kan nun hian Pathian a chawimawi em le? Kha mitdel damna chang ta kha engtin nge a chanchin kan chhiar zel chuan chang tawpah khan kan hmu a ti rawh u. Chang 43 ah khan tin thawk leh khatan a hmu thei ta nghal a, Pathian fak chung zelin amah chu a zui ta a, tin mi zawng zawng chuan chu chu an hmuhin Pathian an fak a a ti. A van ropui tak em! Damna chang a hmuh theih tak hnuah khan Ama hlawkna leh hamthatna tur lam engmah a ngaihtuah lo va ni. Mahse unaute u, keini chu Pathian malsawmna kan dawn te hi, mahni hamthatna kan hmuh te hi midangte tan luanchhuah kan ui thin a. Heng zawng zawng te hi unaute u, Pathian fak nana kan hman tur a ni sin. Chutiang chuan he damlo mitdel pawh hian Pathian fak chung zelin Isua Krista a zui ta nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Isua Krista tih dam i nih tawh a, Lal Isua Krista ah siam thar i nih tawh chuan Pathian fak chung zela Pathian hnung zuitu tur kan lo ni. Unaute u, enge kan dinhmun tunah hian? Isua hnung zuitu, Isua faktu kan ni em le? Kan nihna kan chian a van pawimawh tak. Tin, mi zawng zawng chuan engtin nge a tih zel? Chu chu an hmuin Pathian an fak a, a ti. Chu chuan enge lo entir kan tih chuan Isua nen inzawmna nung kan neih chuan Lal Isua Krista nunze mawi tak mai chu kan nunah chuan lan chhuah tirin a awm ang a. Chu kan nun atang chuan miten Pathian hmel an hmu ang a, Pathian an fak tur a ni. Mahse chu dinhmuna ding chu kan tlem em em mai si laia hi. Engtin nge kan tih tak ang le? Kan nihna kan hriat chian loh vang a ni lo maw? Kan dinhmun kan hriat chian loh vang a ni lo maw? Kohhranah kum tam tak i awmna vang khan hriat lar i lo ni mai thei. Mahse langin kohhran huang chhung ni lova a pawn lamah eng angin nge i nun kha miten an lo hriat? Kan inzawh a ngai a ni. Keini Pathian mite hian piang thar hming pu siin kan hamthatna tur leh kan hlawkna tur ringawt mai hi kan lo bawh lutuk ang tih hi a hlauhawm a ni. Kan nunin Pathian a lo chawimawi lo reng thei a, miten kan nun avangin Pathian an fakin an chawimawi ve tawh em tih zawhna hi keimahni theuh lo inzawt ang u. A nun saw a mawi em mai, a nun avang sawn kei pawh tih danglam ka lo ni ta. Tih theih tur khawpin Isua Krista len dunpui che vel a, Krista nen hian inzawmna nung han nei vek mai lang a van nuam dawn tak em. Chutiang kan nih ngat chuan kan rawngbawlna te a van chak dawn tak em, unaute u. Chumi tur chuan theihtawp i chhuah ila, I nihna ka nihna hi i chiang thar ang u. Kan chenna khawvel hun hmawr tawh takah hian kan phak ang tawk kan inbuatsaih hi a van pawimawh tak, a tul tawh tak zet zet a ni. Kan thawk chhuak thei lo a nih pawn A kul ataia theih tawp chhuah a, Pathian ram zau nana hna thawktute hi i tawngtai pui ang u. Chumi tawngtai pui thei tur pawh chuan keimahni theuha hi Pathian nen inzawmna nung nei turin i inbuatsaih theuh ang u tiin kan insawm a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.